Thlirtute in zavaiin Faith Production Media atangin kar thar chibei kan han buk cheu a, hei Pathianin kar thar min hruai thleng a, he kar thar hi Isua Krista nena hmang turin duhsakna kan hlan cheu ni e. Awle hmasain zirlai kan zir tak tak hmain he kan channel Faith Production Media hi mi tam tak ten a tam zawkin an lo thlir theihna tur atanin thlirtute hnena kan han ngen duh chu min han theh darh sak ula, a hre lo te hnenah min theh darh sak turin kan han ngen hmasa duh cheu nia. Awle zirlai parukna kan lo thleng leh ta reng mai a, zirlai paruknaah hian zirtirtu ropui hnen atanga zirlai zir theih dang te tih kan zir leh dawn a ni. Zirlai pangana khanin zirtirtu ropui Isua tih kan zir a, zirlai paruknaah hian chu zirtirtu ropui Isua hnen atanga zirtir zirlai kan zir theih dangte kan zir ho leh dawn a ni. He zirtirtu ropui Isua Krista hnen atang hian zirlai zir tur a tam em em mai a. Chu zirlai tam em em maia chu i kan hotute pawh hianin kan zir kim loh an hlau ni te pawn a rinawm a, hetiang anga a chhunzawm lehna zirlai zir theih dang te pawh zir tura hetiang anga zirlai parukna te pawh thupui an rawn dah leh te pawh hi a ni mai awm e te pawh kan ti thei ang chu. Awle, i changvawn Kan chhiar dawn anga changvawnah hianin, Tichuan Isuan a hnenah kal rawh le, i rinna hian a tidam tawh che, a ti a. Tichuan a hmu thei ta nghal a, kawngah chuan Isua chu a zui ta a, Marka bung sawm chang 52. Awle, he thu hi Isua leh Bartimaia, Isuan mitdel Bartimaia a tihdam chungchanga Lal Isua thusawi a ni a. Helaiah hianin vawinia thlirtute Kan zavaia zawhna kan inzawh tur zawhna pawimawh em em mai chu Bartimaia hnenah khanin Isuan, I rinna hian a ti dam tawh che, a ti a. Lal Isua kan rinna kawngah hianin he Bartimaia hnenah hian I rinna in a ti dam tawh che, a ti ang chiah hianin Lal Isua kan rinnaah hian Lal Isua hian I rinna nasa em mai, I beisei angin i duh angin i chungah thleng rawh se, min ti ve thei ngem tih hi zawhna lo inzawt ila. Bartimai anga Lal Isua rinna nghat tlat turin thlirtu zawng zawng te pawh kan han insawm a, tin Bartimai anga rinna nghet tak mai, rinna chuai ngai lo, rinna tawp thei lo nei theuh turin duhsakna te pawh kan inhlan hmasa a ni e. Awle hei Bible chang chhiar tur a rawn dah nual mai a, kan chhiar vek lo anga, amaherawhchu helaia rawn dah zingah hianin Rawm bunga chang 11 atanga chang 19 rawn dah a, chang 18 atanga 19 hi kan chhiar ange. Chutichuan sual pakhat avangin thiam loh chantirna rorelna chu mi zawng zawng chungah chuan a lo awm a. Chutiang bawkin thil fel pakhat tih avangin nunna hmuh nan thiam chantirna thil thlawn pek chu mi zawng zawng chungah a lo awm. Mi pakhat tih maw avang khan mi tam tak chu mi sual an lo ni ta, chutiang bawkin mi pakhat tih awih avangin mi tam tak chu mi fel an lo ni ang. Pathianin thu kan chhiar te mal min sawm rawh se. Kan zirlai chuan heti hian a rawn ti a, Kan zingah hian mahni inzahpui ram ram tum nei lo kan awm em aw? Tin, kan zingah hian kan thil lo tih tawh avanga hrehawm intia inchhir em em, chutia ang i a kan thil lo tihsual avanga inchhirna pawh nei ngai lo, thil la tisual miah lo i khatiang te pawh kan awm kher ang em le tiin zawhna a lo zawt a. Tichuan a sawi thla zel a, helaiah hianin mi pathum chanchin a rawn sawi a, Evi leh Adama te, Pathianin huan lai taka thingrah ei loh tur a tih an ei tak avanga khanin an ei tak avanga an inchhir thu te, an inchhir dan tur chanchin te a rawn ziak a. Tin, Jakoban a u malsawmna dawn tur a chhuhsak avanga a pa buma chu hminua a u hlau a, a tlanchhia a thil tawn ang te kha i tawn zawk angin han chuang chhuah chhin teh tih te a rawn dah a. Tin, hei bakah hianin Uire nu, a uire lai ngei mai an man Lal Isua Kristan a ngaihdam thu te kan hmu a, tin chu lo pawh chu hei Davidan Psalm number 32 ah Davidan khatia ang dinhmuna a din ve thu te pawh helai kan zirlaiah hian a rawn tarlang bawk a ni. Awle tuna kan han sawiah khanin mi chi hrang hrang mi pathu mi pali lai mai kan han tarlang a, Evi leh Adama ten Pathianin huan lai taka thingrah ei thiang lo a tih an ei chungchang te, tin Jakoban. Roluahtu tur a nih dawn avanga a pa bumna hmanga fa u nihna a neih thu te kan han sawi a. Tin, hmeichhia a ui re lai mai an man Lal Isua'n a ngaihdam thu te khang te kha kan sawi a ni. Khang mi chi hrang hrang te khan an thil sual tih kha a inang lo vek a ni. Amaherawhchu chu helaiah in thil ropui em em mai a chu. Khatia ang mi thil sual lo ti te pawh kha Lal Isua Kristan a ngaidam a. Tin, Jakob-a ngei pawh khan bumna hmangin fatir nihna a hlawh chhuak a. Mahse khami chung pawh khanin Pathian chuanin kan thlahtu bul atan a la ruat tho a ni. Tin, a uire lai ngei mai an man. Khami hun lai khanin kha ui uire an man ang chu den hlum tur, lunga den hlum tur an nia. Lal Isua Kristan a ngaidam tlat mai a ni. Vawinia pawh hianin thlirtute hnena kan inchah duh chu Sual khur thuk takah te pawh kan lo tlu lut tawh a ni maithei a ni. Kan tana sual khur a inang lo va, thenkhat chu ruihhlo bawiah te pawh a ni maithei a, thenkhat chu zuk leh hmuam bawiah te pawh a ni maithei a, tin duhamna te, mipat hmeichhiatna te, thil tam tak sual khur bawhah kan lo tlu lut a ni tawh maithei a ni. Chu sual khur ata kan tluk luhna hmun ata chu thawh chhuah kan tum a. Vawi tam tak kan bei thin a, kan tho chhuak thei lo a ni. Tin, chu sual khura kan lo kan lo tanna avanga chuanin kan mihringpuite hnenah te pawh zah ram ramna te pawh kan lo tawk tawh te pawh a ni maithei a ni. Engpawh ni sela tuna an chanchin kan sawi a te atang khanin eng ang dinhmunah pawh ding mai nia Lal Isua chuan min ngaidam duh a, bul min tanpui leh a duh a. Min siam thar leh a duh ni, min ngaidam vek a ni tih vawiin thlirtu zawng zawng ten hre thar turin kan a insawmin kan inngen thar a. Tin, hei kan zirlai chuan heti hian a rawn tarlang leh a, chuvangin Kristian zirna dik tak chu kan dinhmun lungchhiat tlak tak chinfelna kawng awm chhun inkawhhmuh chungchang a ni tur a ni, a rawn ti a. Kristian zirna dik tak mai chu chutia ang dinhmun lungchhiat thlak tak leh dinhmun khawngaih thlak taka kan dinna ta min chinfel saktu Isua Krista min kawhhmuhtu a ni tur a ni. Min kawhhmuh tur a ni, Kristian zirna dik takin a tum chu a ti a ni. Vawiinah hianin kan sual tihna atang te, sual khura kan lo tanna atang khanin min chhanchhuaktu tur dik tak mai Isua Krista min kawhhmuh hi Kristian zirna chuan a tum ber a ni. Tun karah hianin harsatna min chinfel sak tu awm chhun chu kan zirtirtu ropui chanchin kan thlir ho dawn a ni. Tun kar zirlai kan zir ho ang a, tun karah kan lo zirlai te kan lo chang ang a, tun kar zirlaiah hian chung kan sualna zawng zawng te, kan harsatna te pawh aniang chu chung zawng zawng min chinfel sak theitu zirtirtu ropui chanchin kan zir ho leh dawn a ni. Chu zirtirtu ropui chanchin zir ho a. Chu zirtirtu ropui chanchin hrechiang tur kan zir hona atanga hrechiang zual turin thlirtute pawh duhsakna kan hlan a, chutiang tur chuan kan zirlaite pawh lo chang theuh turin kan han chah duh bawk cheu ni. Awle tikhanin Sunday ni chawhnu zirlai chu kan lo zir zo leh ta reng mai a, naktukah hun ngai ka inhmu leh theuh dawn nia, thlirtu zawng zawngte hun hman nuam vek u le.